rap sung channel a hian kan lo lo ma che he channel a hian thungai nom tak tak ron ti chwa thin tumani a khongai taka min lo ngai thlak saka like comment le subscribe te min lo ti sakzel turin kan nge na che ani chuan enga nge nula chuan ko unau pa chu a hming dika Nicholas Aimana tia ziak lova Nicholas Clemena tia ron ziak te reng le a hming dikin ziak sela chu rang takin a hmonghal mai turania alo ti chuan ani le I onau pa address chu min hril theim nula chuan adu nge in karinga a address dik ka hril thei hlau chuan a poisa ka thian pa hne na a thin po chu min ngai dam du ma na a han ti chuan ti to chuan le khathema a han ziak saka a han pe a hetiang hello ni a Pathum Bial Avenida General Paz chota petro vek chuan Mr. Clemena chu enge a chanchin le a address te chu nula chuan adu arin thu te soin azota tito emo dito chuan apa chu na thoka takuman lama a om thu le engtika nge alo hon don a hriat lo thu a hrila ti chuan anin thenta ani eda in he na athil hriat thar zong zong a han hril chuan eda I chu alo nur hle maya ama pedro chuan an midu Clement chung kwa emo an ti chu aiman chung kwa an lo ni jok zia chu hrilpa in poi ati zia te a hrila Clement chung kwa chu an lo zon hmu thuai a be sei adu sak zia te a han soi chuan arin lo ang takin eda I chuan lom manatan a hma a hlo zat let ni atam tur poisa a pe a lom takin akal chuak ta ani keneta hne na report a han pek chuan tuna chuan an thil hriat tu ber chu fiata warin keneta chuan a hria a angai danin Aimana fapa upa ber Nicholas Aimana chu a hming dik tak pu in Buenos Aires a chenga chu wang chuan Aiman chung kwa chu Argentina ram chunga an om veka an omna address thar an hriat nun ber chu San Fernando le Don Tuarco in car khoilaya emo ni in a hria a chung zong aya lapoimo ta ber chu Ricardo Clemena chu Adolf Aimana ani zia an Highland tak tho chu ani Lubinsky report atangin Francisco Smith chu Harmana ani lo ti a hrechiang ta boka chu wangin Israel rama report apek po in Keneta chuan Clemena chu Buenos Aires atanga mel sangkat don lai hla takumana na thoka a om thu a hrila chu ba ka thu thanga an hriat dana Vera Aimanin pasal dang anei thu le chu a pasal masa Adolf Aimana nena anin then hnu in hming dang pu in a pasal pa ngai nen boka an in nei le tak thu te a soitel boka Pedro a report atanga alandanin Kenetan chonhutlai lam to a San Fernando atlo po in olsam takin Clement chung ko chenna nia an hriat chu a munghal thei maya hemi tum hian meiche pakhat kumsom nga mi vel om le a fapa ni om tak kumnga kumruk mi vel om hi chu in kota chuan a hmu a March ni som pani ni chuan prime hruain Keneta chu San Fernando panbok chuan akal le ta a hemi tum hi chuan thalak na thatok le entlang an kengtela Clement chung ko in nia an hriat chu atha an la a abak ma an son theivak chuang lova atuk March ni som pathum atanga March ni som pakwa thlenga an dan pa ngaya an hnu chui an chhun zom hnuwa an thil hriat bel le chu Keneta chuan hetiang deuh hian Israel rama report apele a Vera Aimani chu hmu chu ani to a Clement chung ko chen na in po a thalak kan kola an in bul hnai te a chuan in te takte pakhat a oma chu anei tu in a hral phala dollar sang khat man velani le in rem ti chuan kan hnu chhui lai mek ban san chuang lova om hun ben bel nan thahle in ka hria tin he Vera Aimani ina hian voina mi pakhat Aimana ni om tak moni a karindan hi adik chuan Ricardo Clement hi Adolf Aimana ninge in ka hria a chutiani chuan takuman atang chuan naktuk le mai khi an in nei kumsom ni pangana Silver Jubilee ani awangin alo hong nge yang ti ka ringa chutiang ani ngat phei chuan rin hlel rol lovin Clement hi Aimana ani ti a hria tang tuna chuan Clemena ni om tak chu
virai ina chuan mu ani a ani ngei lo ero chu kan hre chiang thei chia lo kan na tho laia mathar kan lak dan tur kan hret thei nan kan na tho to zong hi kim chang taka hril chu kadu awangin Israel rama lo hon lok kadu khop mai remin ti chuan ti in he report lo hriat chuan harela chuan arang thei ang ber le aruk thei ang ber si in ama anman dan tur chu rel felvat angai ni ti a hrengal maya asir kedama Israel thona sipai pol lam lo dor tura sangkha zakwa somnga pakwa December thla a alo hril to chu a ko wata a hnena chuan an che thun a hlat vak to lo thu hrilin engtik lai pwa in peisa diama lo in ring turin a hrilta ani pathian ni march ni som ni sangkha zakwa somruk chuan keneta chuan Lubinsky an pathum bial avenida general pas chu Nicholas Aymana nia investigation borewa record a mu thu ria a chumi tuk vek chuan keneta chu prime hruain motor lian tong lam to hian San Fernando lama bok chuan an kal le ta a prime an akhala keneta chu a hnunga achuanga tarpolin in a body chu an khu tlata Clement chung ko in nia an hriat chu a hnung tarpolin ko atang chuan keneta chuan sir sang atangin a thla ala a chuta chu in atanga iat za samruk vela hla a chuan motor chu an hung ta a keneta chuan tarpolin ko atang chuan a en tlangin chu in le a kot vel chu a han thira kot zola chuan mi panau pang pakhat hi ama chau hian alo in fiama midang chu tu ma hmu tur an om lo chundar som pakhat le mini somli panga vela chuan kenetan ahmania a hmu akha kongpui lama tanga chu in pana ding taka local hi a hmuta a alandana chuan chu pa chu eng officer emo ni om tak samam to ka thau he ni a ke kortlon buang dal lam pang deuh hi a ha a kor chung fual vut buak rong a ha boka a phei khok mun chu a sen buang lam deuh ani boka a ngonga chuan ngong or hring hlang hi a or boka keneta chuan a san zong chu fit nga le inchis riat vel ni in a hria a chung ba ka a hriat thei chu a sam hun li a thena hun khat chu atlakol to ni nge in alang thei boka chal ar tak le tarmit bun chunga zoi te a akal chu ni a moi mul a zo bokin a hria a chupa chu kong pui an lama tanga lut lo chuan sir danga tangin in chu aluta kota chuan rei lo te adinga mi panau pang a fa pa ni ngei tur nen chuan anin bia a kailona chuan a chhota a chen chin bu phek ken chuan chung kailon vela tholo fu thep thuap chu a han vai kianga kong ka hon atum lai chuan in chung lama tangin nu in aron hon saka alut ta ani minute ni vel nuwa chuan alo lang le a kong puya to lai lir ding chu apana changthop pahnih heleya ina bok chuan akir le ta a minute nga vel nuwa alo chuak le a hemitum hi chuan a thom no hak a phel to a paizama le ton jaw chau ha in an kudam pin dan te takte atang chuan saidoi uma tuisiak chhuana hi ala chuaka chung athil mu zong chu chipchiar takin keneta chuan anot buwa a chin chhia veka an kirsan le tari a chumi tlai lam chuan keneta chuan Israel rama report apele a hetiang deuh hian kangai dan chuan a hma a karon soi to in kha chu lei ngei chi ni in ka hria chuta tang chuan abola Clement chung ko chanchin po kan the chiang theile zol nge yang takumana akir le nu chuan ama man na hun rem chang awang to in ka ringa heta chen lai ngei hi kan rek don ani po in alo holai kan chang tur ni in ka ngai takuman chu rela dar kar som ni pali lai kal ngai khopa hla ani awangin chumi hmuna zui ai chuan hetia anupui te chen na hmuna alo hon lai hi kan chan na hmun dik tak tur ni in ka hria in mi chan na kalo nga krengang ti in chumini vek thim hun zandar ko le mini sompanga a chuan keneta chu confelf atenu panen San Fernando pan chuan an thok chuak le ta a keneta chuan zana chuan an midu ate in le avel chu chiang jok le hnai zoka belchian tulin hria a thei ang chin a chianga chu in le avel om dan chu hriat atuma confelf atenu pa chu karin an kala ina tanga hlawak lova keneta longai chang turin an lo hak don ani
Keneta ero chu zipin kong dang zo in akal thunga Kenetan chu in a han thlen chuan a han bel chianga roti zahni pahni atanga iat somthum vela Garibaldi kotthler sira om ani ti a hre chiang theita phota thirpalin a in compound vel chu a in honga amaro chu thingbuk vela tama wangin a in compound zaw zong om chu a hre theilowa atulna om takin ti in thalak na te takte le entlang thatok tak a keng nge a in chu a han pan hnai deuh chuan da thalanga tangin mi chetla vel mu pe sei takin a enzela ngun takin thawma ngai thlaboka ina tanga iat som panga vel a thlen hnu chuan a chol tari a ngun taka a han thleka a han ngai thlak ngial po chuan thawm engma hriat tur le mi chetla hmu tur a hrelowa thawm dim thei ang berin a zip da na lam a pan le ta ani ma se azip da na hmun ni a hriat a han thlen chuan a hmu ta reng lo maya azip da na hmun kha a haita em ni ti in kothler om dan le azat chu a han chiara ma se hai chuan a in hre si lo chuti lai chuan kong sira kon felf a loading reng chu a han hmu phuta keneta zip chu kon fel a chuan in hertuma a han hnung tol zong chuan kong sira ati tlapal ta hi alo ni a kong sir tui hok luan kora chuan zip chu alo leta ma se van nei thlak takin anin hliam lo hlawa ti chuan kon felf ate kar lam an pan san tari a San Fernando khopui lun lama an tlana van tlang man atana phone an siam atang chuan Lubinski ele primate chu thir khai diat pahni nena local vat turin an kova an lo ngak ta ani Lubinski ate chu karin an lokala an lo thlen vele an zip accident nalama chuan an kal le ngal wata an wathen chuan mi pakhat hi an hmu a an zip chu misualin an lo khoi mana akekilna an lo thlona ti chuan akedang kilna te thlonin eng tin emo kal ram thei chuan prima chuan asiam thei ta rama zanlai pel hret to a an chen nalama an hnu khota ani atuka chuan zip chu an silfaya atul angin a chelai chu an siam thaboka prima engineer zirlai mek ani boka a thei ang to ka han siam hnu chuan atlan theita ani hemini hi Mars ni somni pakhat Adolf Aymanale Vera Aymanite inne silver jubilee ni a tlailama chuan keneta chu ama chawin San Fernando lampan bok chuan athok chuak le ta a ma se zandar kwale achan ve thlenga a nga po in mi mu turanom lova in ero chu dar kwale mini somli panga thlengin a enga dar so ma hong le ta a atuk Mars ni somni pani jing lam dar rukle mini somli panga vela ama bokin nakal le a hemitum hi chuan mi panau pangle anu chu kozola anin fiam lai chu rala tangin entlangin athira chu ba ka anpa mel om mutuma an thlek ngel po in mutur a om lo wangin akir le ta thwaya atuk Mars ni somni pathum chuan Lubinski a hne na tangin Nicholas Aymanale a unau pa Horst Adolf Aymana chanchin investigation report a chuan Lubinski a chuan CAPRI company Industrial Planning and Development Company a chuina a telephone directory a chutiang company ming an hmu zo lo thu a hril boka chumitlai thim don daruk le san vevela chuan keneta chu climena te in lampan bok chuan akal le a chumitum chuan kota in te takte store room a papakhat na thoklai chu a hmu a athalak sak a han tum chuan a rol film ken chu alo zo der to ti a hria a engma hriat bel nei lem lo chuan akir le ta a chumini atanga ni thum chung chu ha cholna huna tan an manga kar pakhat mishing phura khwaljin te manchi hayara kholai len pa in Fernando Kotthler chu chiang le zwala hreturin an lengwak thina chumi hnu cholkar engmaw zat chu an inve pa ngai ve chuan nitina motor man thlak kwal velin voi engmaw zat chu in thlate kiltina tangin an la thina April ni thum chuan Keneta le David Confelf achu primanen an pathumin Aymana chu bia a aru ka athalak saktumin
truck motor lianin San Fernando lam chu an pan le ta a rala tangin Kenneth le Confelf a chuan an motor tangin an thira prime chu ai manate inakala an in bulloka intereute pakhat zorlai chu leimai thei ani le ni lo leidon ta se tunge anei tu ti vazota chutia anin biak laia ama ai mana tha chu aru kala ngal turin thalak ruk na te takte keng chuan an tira rala tangin Kenneth te chuan thodep dep chungin prime chetla chu an lo thira Prime chu in kozol a han thlen chuan Clement ai manania an hriat le afapa daitar te chuan an ron pana Clement nen chuan in belovin tlangwal jok nen chuan Prime chu an in beta a chuti lai chuan Clement chu store room a avalut zoka alo chuak le lam chu Prime chuan arukin atha chu alo lak sakta ani chuta Prime tlangwal nena an in bula in chu lei thei ani thu a soi pui zo nu chuan Kein bas chol mun lam apana rel chol muna Kenneth te chu alo ngak ta a Kenneth ten rel chol mun an lo thlen chuan an ve in biak na chung chang chu a hrila an in bul vela chuan in leitur a om le om lo azota an in biak lai chuan an thla alo lak ruk sak ve ve thu a hrila an lo hril danin an in bula in pakhat te takte chu zorlai nia an hriat thu le kar khat nuwa alo kal le tur thu a hrila an in then ta hi ani a April nili chuan Kenneth chuan Israel ramatangin chanchin thir hruina hmu a thir hrui hmu chu hetiang he ni chipchar taka i na tho dan report tur le ti dan tur ruam manna thatok nei turin arang thei angbera lo hong turangen ini ti in a han ngai to in tuna chuan Clement thalak an kol to a he a thalak nen hi chuan hon po achak pha deuh sata ma se he thalak hi a that le that lo achiang lova Prime kha thalak na mang thang ani lo ba ka inzir tir chop tak meu mewa he thalak ruk na spy en tharu tu ten an man thin hian an thla alo lak sakha ani a chu wangin thala tupa ngai hne lo siam chuak tura da phota alo thalo ani po a ti non le hial po tha a hriata wangin Buenos Aires a thala tu pakhat hne lo siam chuak turin ada ta ani thalak a han chua meu chuan an be sei ai da in alo thazoka an midu ange ni ti chu thalak chuan ati chiang ta boka ti chuan arangin Israel ram lampan chuan thona ticket a chan thei masabera a hong ta ani April ni ruk chuan Paris a atum phota chuta tangin atuk April ni sari chuan Tel Aviv apan zuile ta zela Kenneth Israel apan don khan a thian te ho zong po in an mani mun lam an na tho pa nga ya anin thendar vele ngal boka haralan Kenneth na tho dan le ama son dan te chipchar taka angai thak nu chuan a thalak ron hon le tun ma a ai mana thalak an kol nen chuan uluk takin an khai kena rin hlel rual ni in langlo ma sela thilti swal pal a om theya wangin fim khur taka thilti chu aswal na ombok lova ashiata wangin ai mana hrechiang tak tu le tun thleng po a mel om dan la thei ngil lova la shetu an om apoimo ti asia a Clement hi ai mana alo ni lo pal hlo chuan lo manin Israel rampo lo thlen thei te reng po nei se Israel sarkar abikin amale anna thona Israel Secret Service Department chu khovela amol pho ngei don ti alang tlang sa vek bok ti asia chian e mawangin man mo taka thilti ngal rup chi ni in a hre thei lovani harela chuan a staff te zinga meiche pakhat Miriam Saviani chu akova ai mana hre chiang tak tu mi pakhat a hriat chanchin azota ama chu meiche naran lo tak ani awanga kumsang kha zakwa somnga kumtir lama tang to a office a thok ngar ani a Miriam chuan mi pahni kumsang kha zakwa somthum paruka tanga kumsang kha zakwa somthum pariat chung German rama Zionist organization a ho tu atang thin le mai ma nge ya ama ai mana po dor to te chanchin ashila pakhat ming chu Benogo hena ani a pakhat chu Dr. Hans Frein Entala ani tichuan harela chuan Kenneth chu Dr. Frein Entala muturin atira ma se Frein Entala chuan chiang taka a hriat to lo thu ashila
keneta chuan mu chu a mu to nge yem ti a han zo chuan voi ni chu kum sang kha chkwa somthum pariat kum khan mini som panga omvel chu abyak to thu a hrila chuti lai chuan Zionist Organization chairman ani lai ni a zuda an man te engma thil ti swal an nei lo awanga chhuatura angen truma in mu an ni thu asoya keneta chuan khoi hmuna nge inin mu tia zo chuan ani chuan Berlin ama office a ati a keneta chuan a ipte atangin thalak a han phora a han entira tunge ani a hre theyem tia a zo chuan ani chuan ngun taka han en po chuan tu thalak ani reng reng a hre theilawa keneta chuan an deuh le hanrin deuh tal i hrelo mo tia han zo po in ani chuan tu ani hanrin ngai na po ka hrelo isoi anga ai mana an om ka hrelowa chutiang bokin an ni love zong katingam bik lo amel takha chiang kuangin ka hreto lowani ati a friend en talane na tang chuan engma an hriat bel thei ta chuang lowani chu wang chuan harela po in midang po ai mana lo kom to tu an om ti hrema sela kumsom ni liam to a mel om dan le tuna a thalak an kol lai ne na a han khai khin thei tur tu ma an om don chuanga a hriat lo wangin Israel Police Force Criminal Identification Department chu thalak chu an lo kol sa kumsang kha zakwa somthum pariat velbora mi ne na khai khin turin apeta zo kani Criminal Identification Department an ho to pa chuan chu thalak khai khin lama mithiam specialist pakhat aming eli alana hne na chuan athona alana hi Canada ramatanga ronlut ani a chu thalak khai khin tura anti chu tunge ani hrillo le ama point tunge ani hrelo le zo po zot lovin a thei ang to ka ngona a han khai khin chuan ni na chi sang point pariat achung thalak pani te chu an in an thu le point khat chawa an in an lo thu report a pe a khai khin danin abeng king khata te abeng kil le abiang in wa zom dana te abiang ki om dan le abeng kom partana te chuan heng thalak pani te hi mi pakhat thalak an ni nge ani thu chiang taka soi thei thu report a pe a ti chuan harela ngai dan na nung bera chuan engti kong ma in an midu achu lemena hi ani nge ti fiana chiang tok an nei thei don chuang lova a hria ta wangin ama chu man phot mai thaberin a hreta a an kota a om huna an the chiang thei ber don ani chutiang chu harela ngai dan ani ta chuta Argentina rama chetlavel tura an mi thlan chua nazi holen laya an nu le pa te emo an chung te nazi hovin an tha zo sak to nu thal task force tia alo wa to te chu enge an ti tur po hrelo chuan Argentina rama chuan na thok tura kal tur chuan ani bua sei tan ta ani arwa mandan chuan heng task force ho hi group nia anin thenanga Paul khatho chu aimana chu Argentina a chuan ala om rengem ti lo thlei thlai turin an kalmasa anga chumi te thuron thona zirin Paul ni na chuan an ti tur chu an the thei don ani task force an shwai tu chu gabi eldata ani a ama hi sipai officer bang ani a sipai ban nu kum sang kha zakwa som nga khan harela hnuai hian alo lut ta a harela chuan a chanchin a hre chiang boka eng hna po tlin tak le hne taka thok thei zel mi ani a tuna a hna po hi atlin nge yang ti po a hre boka a hne na po a hna tho tur hi na te naw lo tak ani awangin chiang tok takin a har sap dan tur le film khurangai tur zia a hrila ani ero chuan nui chungin tun ma in hetiang na hau tak hi kalak kai hruai ngai lova chu wang tak chuan a chakin ka chak zek zek zo kani ti in a chang ani amai ro chu engtin nge Argentina atanga anlak chhuata kang ti chu zo na poimo tak ani ta harela chuan leura do tani chu Israel sumdong long chanchin azot le tawata ton karlo om tur kar ni na chunga Israel longte South America khomwal pui naya an om tur le han om tur le chetlavel tur an om le om lo a han zo chuan leura i chuan an om mi alo thu alo hrila
chu tiani si chuan Israel ramatanga a hran pa a longkalna atan chuan hlalutukin a hresi thlawna lam a han ti la chuam ti tur nei hran pa lova chu tiang ramhla khomwal pui pahnih deuh thaw thlo khum ngai chu Argentina sarkar chau ni lo sarkar dang te tan po han ngai thiam mai a har sadona chu ba ka Buenos Aires thlen ma in petrol thun bel angai dona wangin khoirama emo ber chuan tum angai don sia angai na hrebik theilawani amaro chu chuti lai chuan van nei thlak takin thil pakhat an hreta mei thlatop lam sang khazakwa somruk kuma Argentina sarkar chuan a independence champha voiza somngana ropui taka lomatum thu chanchin bu atangin alo hria a chumi anlom na lom pui turle chanvo te neya ron troi om turin Argentina sarkar chuan Israel chu aron som nge boka tin Israel sarkar po in anron som na angin ai o engamozat atir tur thu te chanchin bu chuan asoi boka chu chuan harela chu achok phur tharle tahle ani ti chuan biak tur tul zong bia in a chengal tawata chu thona kal tur abika Israel palai ho man tur chu a chunga chuang te hriat lova remchanga man aril rukta ani Mosi Tetmora Israel thona pola an deputy director chu akowa ama in harel hian alo ti pui to nge a tatmora chuan harele du dan chu ti pui tlin thei chu ani nge ya ma se sum tam tak ero an company chuan an hlo pha don thu ashila chu ba ka reilo te ya an company managing director alo hong dona chu chuan thu apo cha thei tur thu alo shila harela chuan chu thlona abika Argentina panakal tur chu asir ke de man ho ngei se adu thu ashil ngal bokane April ni som pare sang khazakwa somruk chuan asir ke de mapo rampon lama na atangin alo honga Israel ram athen vele harela a mungal thuaya harela chuan karni khatlek chunga Argentina pantura lo in pe turin ashilta ani ama hi anule pale a unaw te zong nazi hovin an tha sak vek to nu ani a ama ngei po nazi ho ti du da na hnuaya kum khat zet a om boka chuti lai chuan kum som ni pakhat mi ani a van nei thlak takin eng tin emo nazi ho bu ka tangin atlan chuak ru thei hlo maya England athenga RAF kumpinu thona sipai pol azoma athei ang tokin German dovin abeya indo are nu khan holana alo kir le a achung te zong nazi hovin an that fai vek ti han hria chuan athin ur em maya ti chuan Israel rama alo lutta ani April ni somni pahni ni chuan Israel Airlines chuan harela du angei chuan an thu nu nung chu an ron hria tir ta a adu angei in thona kal tur chu an song bol thei tur thu an ron phal sakta ani Argentina independence champha voiza somngana lomna chu mei ni somni sang khazkwa somruk atanga tan tur ani a sumi mani ni vel tala Israel sarkar palai te chuan Buenos Aires an thlen angai dona harela ngai danin chu aya ma po an thlen man chuan an nalama an in pe ma thei jok don ni in a hria a ama thei ang bera chu special flight chuan Buenos Aires thlen tir chu tha in a hreta a ti chuan thlona ho tu ne na ngun taka an soidun nu chuan me ni som pakata thlok chuak tur chuan hun an bi thlia ta ani he thlona kaldan tur chungchang rel dana hian mitlem te chawin harela inrol thu hi an hria a ma se engwanga inrol ve nge ani chiang taka hretu chu pakhat thlona pola an ho tu ber chau chu ani engkim pe fel ani chuan Israel chanchin bu sang chuan Argentina independence voiza somnga na lompui tur chuan na bi thlona kal tur ruat ani thu puan ani ta a kalve du tan thut na si thaulok thei thu puan ani rual chuan Israel sarkar ai o akal tur palai ho te ta na sit engemaw zat chu hau reserve ani awangin tam takkal thei ani lo tur thu wan tlang ma a chuan puan ngal ani boka chu thu wang chuan harela chuan kedema hnena Argentina ramatanga mi engemaw zat hroi hon tur an omawangin thlona kir le lam tur ticket lo haulok turin acha ta nge ani manasi talmia chu task force housing Argentina akal ve tur chuan ruat ani a ani hi
zirlai zo nu in kum sang ka zgwa somnga pariat khan Argentina atangin alo honga a thei angin harela hi atan pui thina Buenos Aires a kum engmozat lo om to ani awangin a kho om dan le kotlerte hrechiang tu ber ani awangin harela po in telve nge ta na du a athangani telmia po in engma hnialna neilovin kaltur chuan ain buat sai ta ngalani special flight in Buenos Aires athen ma a aimana chu an kota local man angai dona wangin kalma satur le ama lo man turin task force atel tur te chu lo thang fel vek turin an hruai tu commander atan arwat gabi elda ta chu harela chuan a hrila gabi a chuan amidu zong te chu commander atan arwat ani hlim khan alo ruat lok diam to a chungmi te chu talmia ba ka heng mi te hi anni achang dol tu skon in command atan ehud rivivia arwat phota ehud a hikal masa ho advance party ho tu turani Yosef kenata anile a chuta ton ma Europe ram thang sanga he an nu chui lai me konga lo che to thin Israel si te khol lam thiam ming thang zef kerenate passport le khaziak che sang a ang taka copy chhong thiam em mai le artist salom dani te khol chi sang siam thiam em mai palian tak le chak tak mai eli uwal ate mel le omdan tidang lama mi chi sang anga inlan tir thiam ming thang euzak na sirate an ei rong bol tu atan nula mel thazet mai dinaro ni tele doctor pakhat aming soilan anilo aimana anman nuwa damdoi manga enkol tu tur te chu annia anwai chuan mani to ka to khir tak vek tur annia task force atel tur ho chuan talmi le keneta te report atangin thil omdan chu anzir tanta a an mi man tura chu eng ang mi nge ani te tuna an din mun an no chui konga an mason to dan le an thil ti dan tur zong an inzir tira an in shilfi anu chuan an mamo tle ma zong chau kenga azang khai thei ang bera kal tura thupek an ni a kal tura anin bua sai lai chuan gabia chuan hilel an kora he an nu chui konga thil poimo zong ngai to le ti dan tur te po rela chui zui tura an unit tin operation team a an ho tu pa chu voitam tak ti puin an thil mamo zong po a copy thataka siamin gabia hne na chuan a hlan ta nge a task force advance party in Israel ram an chu asan ma chuan an man dan tura soi ho na masa an nei phota ma patanga alandan an han thlirin ti dan tur kong thum om thein an sia a pakhatna a chuan a in atanga akal chuak tur lo chana lo man top mai chuani a panhina chuan in atanga akal chuak tur honglam a in thlen ma a lo chana lo man ani le a pathumna chuan in a om lai ruk chua top mai chuani a pathum zinga chuan ti dan tur thaber o man han soi ho nu chuan hun engma chung en thlak phota chuta a om dan le thil ti dan a zira arem cham dan anga chet an tho dan tur chu a mun nge ya larel felatan an da ta zoka thona kal tur chu me ni som pakhata Israel chwa sana atuk me ni som pania Buenos Aires thleng tura ruaman ani a chuta me ni som pathum emo som pali a emo Israel pana thlok let le turani a chuti ani chuan aimana chu me ni som pakhat ma nge ya man angai don ti na ani a chutiang ani awang chuan advance party chu ma chumi ma kar engmo zat malama Buenos Aires a thlenvek angai dona ti chuan voi khata arwala kal lovin amalte te a local masatur chuan anin bua saya Buenos Aires an thlen nuwa po hotel pakhata atua ma chu an thleng ho tur ani lo ti ani boka ti chuan amalte te chuan Israel ram chu an chua san ta hlomani task force advance party zinga Buenos Aires thleng masaber chu manasi talmi ani a April ni somni pani sang ka chakwa somruk ni in Buenos Aires chu thlona in a thlenga khopui pon lamdewa hotel pakhata thlenga atuka chuan mun pakhat fianrial angreng tak hi a mufu a aimana anman nuwa Israel rama an hon ma sia local rukna atana mun thatak nia hria tawangin lua ho adila anei tu te po chuan an lo rem ti ve maya thla engemaw zat lua tura insoin thlatam tak lua man apelok ngala
chumi in chu anwa task force ho chuan a ming ruk an phua moas an ti a chu chukul ti na ni ama in talmia chu ni ni emo ni thum emo kholai ni tin lenga a thian te ne na in mu na tura an ruat lok te chu an lo thlen to le to lo hre tura fangkwal tura shil lok ani a task force tel zong zong te po Buenos Aires khopoya hotel zong zong te mingzia khom na le an thlen na tur te shil lok vek an ni boka April ni somni pali chuan talmia chu a thian te lo thleng anom to le to lo thi thlai tur chuan in mu ma sak na tura an mun ruat lampan chuan akalta a malrei to ain ti emawang chuan a thian te pakhat tal lo thleng to omse ati hle a Buenos Aires hi a chho asan na kum ni lai ani to awangin aril rupo angam ser theimang lovani in mona tura an ruat hotel pakhata darkar khat don lai a thian te mel mu pe se ya alo thut ran lai chuan Israel si te chu man mo tak hian kongka lampan chuan alo kal hi tukvera tang chuan talmia chuan amuta a asi te chu kongkap puya chuan alo luta thutkhom na pindan hol zau pui mai lam chu aron a han thira mi om zong zong ngun taka a han thlir no chuan kil khata ngoi ranga lo thua ama run nui sak pa a thutna tanga lo thowa alam ron panin talmia chuan amuta a talmia chuan a thutna bula thut thleng ola chuan a pot thu a chibeite in bukin sap tong hian email ka han mu chu kalom kher mai inge I chanchin idam thina mo ti in tunma lo in thian to honrei tak in mu to lova han in mule ta ni om hian ringdeu devin sap tong in chanchin te anin zot vela chuta zoi devin an pani chawa an shet thei turin hebrai tongin asi ta chuan alo kaldan ashila thlona chol muna tangin karon panding ngar ani hei kan hun in tiam ain minute som don lain katlai ta ani hi ti in atlai chan te chu ashila talmia chuan voina tu ma in lo thleng don lo ani hi ti in kalo be dong man thel to asin han ha dam deu ri la ti chuan ka in lo ho lama kan kal don nia ati a reilo te nuwa chuan hotel tang chuan an chuak ta ani ding takin moas lam chu an panta a Ezra chu Argentina rama akal voi khatna ani ba ka an passport man chu siam chop vek ani awangin thlona atanga an chua dona passport an endik lai po in an man chuak ta emo ati hiala mi pani in ama thalak lian pui an ken a han mu phei chuan a thodep dep mai helo ni a ma se engtin ma ti lo chuan an ron chua ta ani April ni somni panga sang ka kwa somruk chuan keneta po alo thleng vele ta a hemituma alo kal hi chu adang lam ngei mai a thei ang to kin ain chei dang lama lo hre thang viau tan po ngun taka en lo chuan keneta ani ti hria thar sa khopin ain ti dang lamani keneta ti tur pui ber chu Ricardo Climena chu an kota an kol vele ai mana ani ngei lo chian tu tur ni a chu wang chuan ai mana ni na le atak sapian mang zong zong chiang taka record kengin ngun taka chian tura special team ai mana chanchin special team in ai mana chanchin an hriat zong zong an ziak na po aron keng tel nge a chuta ai mana chanchin an chin chiana te chu hetiang hi ani a chhun zom na hi naktuk zana ilo chang le don nia min ngai thak saka wangin kan lo me